Ro phum ruk an chekeng tel chu bung thumna ziak tu puya hmar in ka thlen chuan khua pawh ala hma viau mai a ti tur dang nei talo chu vokin thom ngai te chu ka thuam tha mol mola tlai lam zanriah rel rual velin ka zowa ka chung te rin tur anoma wangin room ah ka in khunga sentei chungchang te chu ka ngai to chhun zoma mi pakhat thil tih sual awanga dam chung holh tlang kopa thil poi tur thleng lova a hun taka ka thleng te chu pathian rem ruat na ngei ani don hi ka tiril ru a sentei in leng tura min som ngor viau ta ka chuan a hmai za oma lom le tiril ru pu in len ve hrim hrim chu ka du a mani a kal mai lovin sang te hruai tel chu ka ril ruk ta dewa zanriah ka nei kham hnu chuan ka in siam hal zung zunga ka chhuah dawn chuan ka chung te hnena ka len chhuah lok tur thu hrilin in atang chuan ka chuak ta hala sang te in ka thlen hnu a len ka du thu ka soi chuan sang te chuan mak ati dewa khoi lama nge ti min zo po in ila hremayang ka ti liam puata chuta kan chuak dun ta a sentei te veng a hlat deuh wangin kan kal chak hle a amma sentei chunga thil thleng te ro engma ka soi chuak du lo thunga a topa chuan sentei ite in po kan thleng ta a an kongka kan kik dat dat hnu chuan sentei o ti hriat tak chuan lo lut ro u ron tiri chu ka hria a chuta sang te nen chuan kan lut ta hala chutia sentei in kan hmel hmu ta ka chuan hlim dewa nui sang pa chuan thutna te min ko hmu zung zunga kan thut fel hnu chuan sentei chuan puya te thian dun chu kanina te in lo len ve du miala in lo leng ta sa sa a thingpui te pawh kanin dawn nia alo tinghal sok soka sentei pa van khuma pawh chuan eng emote soin min ti ti pui ve luama sentei pon thingpui te an thli sok soka a pa te nen kan thingpui kanin zo chuan an nu pa chuan min mut san ta a sentei pa te mut hnu chuan sentei chuan nula rim tur in hriat that dawn ve nen kan in anga te in lo leng du a in tilawm om mange keile kanu le pa te hi kan ni rot maya kan khua hi har ve thin khopania zandanga po in lo leng zia don nia o sang te ti pa chuan kan bula ron thut rual ve ngala chuta sang te chuan hei thian papuya hi enge hriat te reng ni in ina len adu tlat maya nang ni hi kan hriat lo hian in lo chu e kha e viau to ani ka lo ring maya nui chung chuan a thi a sentei chu za hmel takin a sen deuh a papa chuta ba deuh nuai chuan sang te chu iti omang lo em mai keini te zong min du top nang puya te zong in keini aya tha tam tak chai tur a hrengei don chiang sa keini te lul zong kan lang phachai lovange ati a chuta kan nui tlang ta hloma chutia tui taka kan ti ti hnu chuan leng trin hun alo ni reng to mai kan ho tur chu sentei hnena chuan pathian ni tlai lama in hmu ka du thu sang te hriat lo tur chuan ka hrila a hmun atan po kan khobul mai phul hmun nuam deuh omna lungdo kan ti mai thina ni se ti in ka hril ngal boka sentei po chuan nui sang chungin arem ti thu min hril ve ta a ti chuan sang te nen chuan kan ho ta a pathian ni tlaiah chuan thian dang te pawh hril lovin sentei ka lo tiam to na lam lungdo hmun chu ka pan ding tak rangara lungdo hmun ka thlen atanga ri vak lowa chuan sentei po a ron lang ve zui ngal boka lungdo sir hlim dai duk le phur to hring hnala chuan kan thu don tarana chuta sentei hnena chuan sentei ilo kal du tak tak po ka lo ring va hran hlei nem ma se hei ilo kal ta ka chuan ka lom hle mai kan ti ma sa te te a chuta sentei chuan nui sak pa chuan nang mewin in hmu i du te chuan ka lo kal lo phal nang le ama a min chan him awang ringot po khan iti anga om po ka ba lom aron ti a ke chuan pe kan har sanna engemaw a siam le siam lo te zo ma sak zet hnu chuan sentei chuan eng thil thleng ma om zui lo thu le a lom thu te chu a soi ve siam siama chuta sentei thutna lama ama si che ta ka tolh phei hnu chuan sentei hetia in hmu ka ron ngot hi zak theilo po min ti ka ring ma se pe ka nena boina chungchang kha hriat zui tha ka hriat wang pakhat ania thukhu tak chung chuan kan ti a sentei chuan puya chu tiangin ka ngai hlei nem kanin hmu thei hi ka lom hle zo ka sin ti pa chuan kamita tak minena a lai ve hle ti alang reng mai
chuta sen te hne na chuan khatia kan ho duna kan in kal san tak atang khan karil ru a yom renga khatia kalo chan thei che po kha pathian rem ron ni nge in ka hria ka kum ngai to in me che mel du deuh te nei rual po ni ve to mai la tiang lam hi karil ru a om vak lo nge ka zei lo po ka hrelo ma se nang ka mo atang khan eng tik lai po in karil ru a yom renga sen te kam hmangai chani mai hian ka in hria ka ti te tol maya chuta sen te chuan chuti ve bok mo keipon ni ini dan isoi ang chia kha ani mai ka ngai thin lutuk che ba ka ibula omtluka hlim om kha kala tong ngai lo hei hi hmangai na an sei chu ani ang aron ti ta ka chuan a hmai chu ka kuai hera ani ero za awangin ami ta ching thunga chuta sen te hmui za awanga khur dar dar le sen vam ham mai chu avoi khan na tan ka vop ta a du tho takin min fop le ve boka kanin ko anghal chot boka kan hlim dun kher mai sen te nen hlim taka kan in kom nu chuan tlai rong bol angai thu soin bana in kai rial chung chuan kan ho dun ta a hunte an liam le dewa kan hmar cha chin te po a min kim to khat chu ani to maya hmar cha thlia hma chuan a phona atan mun li ngota kan ti faya kan hmar cha thar kan phorowa kan zo meu chuan kan thar thanem ve veu mai hmar cha te khong chi khat mon an ti som chuang zet kan thar lok to khat veu mai kan hmar cha thar ve te in kan thlen kim nu chuan na em om to lo boka zan khat kan thian hawa kan in kom khom nu chuan kan thian zinga mi zira chuan lo lam hna kan nei to lo tlang boka iram chuak ho te angu khai kan hun pui Christmas ten min nang chho thuai don ani mai si a kan hma Christmas pol ni pa fomin arim chang don riau in ka hria ma se ke chuan hlotlin na tur nge nge lama kala hladeu ma se poi ka ti hran lo ti in ron na aron siama ke ni ho po chuan ti chi viau don in kan hrebok nen zan tum vel riak bu fai nen ram chuak tur in ril ru kan siam tlanga chuta fam ki ma chuan kan thian zinga pasal tha ber puya hian ram chin hre ber ti taka kan ram chuan na tur hmun te lo thlang fel sela i kal tlang te takangu aron ti ve a kan ram chuan na tur ber hmun thlang tura ka chunga an nga ta ka chuan kan lo ngai to ange ti in kan rem ti tlang ta a kan thian howa ram chua kan ti tluk ta ka chuan kapu chu kan ron ma sa a ke chuan kapu hei na em om to lo nen thian Jehovah zan tum riak bu fai nen na ram chua kan rota khoi rama nge chuan ela thaberang le ke chuan kan khom har lam sarwal zor ram khu sa atam deuh lo mo ti in ka be se ram le mun te chu ka hrila kapu chuan sarwal zol chu a hmom ma terem che lo ma se sa ero ala tam viau chu ka ring a hlat tham deuh wangin mi te pon an tlo po vak lo chuan ka hria a ma se chet phim khur ero ngai viau ania si po hmun thum lai awmin tun hma deuh kha chuan si tlan sa hrang hrang po an tam thin hle kha ani a ma se khulai si om ho khu mi te pon an tri viau asin in thian ho la ton riat nga lo tak in ni ba ka si te khuan huai nei in an soi thina boina za khua in thlen lowang ti po hriat vani su ati a kapu hne na chuan ke chuan min ngai to ni kha kum som ni ral kai tha le mi doi zok zok kan thiana hian kanom lo nen mi soina zong hi kan oi kher lo ba ka Christian te tan huai ti vel te chuan min tinangam ngut bik om kher lo ve ani engtia hlange chulai rama si om na vel thleng tura kal ngai reng renga ti in ka zota kapu chuan kan that lai dewa ka lo kal ve to na ni wangin ni khat kal jet chu ani ome ati a kanin huam zia le kan tum ru em awang te chuan kapu chuan min hnial zui tabik lem lo thian te ho nen kanin hmu khom ma sa bera chuan sarwal zol lama kal a fu ka rin thu ka soi chuan kan rem ti tlang boka kar thar lo her chu vel le ram chuak tur chuan phun pui kan ur ta thluk tluka kar thar tho tan ni a kal tur kan ni to wangin kan momo tur te ngai to in ka in buat sai sau sawa ka selai po uluk takin ka chebol ma sa veka kan ram chua huna ken tur poimo te chu ka pe fel ma sa diama sen te po kan ram chua tur te le zanli vel zet kan thang tur tu te ka hrila ani po chuan film khur hle turin min cha boka kan ram chua tur ni tho than ni alo her chua chuan
in nga khom na tura kan ruat lam panin bor tak chung chuan kan in ak chuak ta a kan in nga khom na tur hmun ruat ka thlen chuan thian te chu an lo om far to a toi khomawng to lovin kan ram chhuat tum na sarwar zor lam pan chuan kan chuak ta a kan ram chhuat tum na hi a hlat tham deuh wangin man mo ang reng takin kan kala la kal chi alo mai la kapu soi dan taka ni khat kal vel lai tur ani a chutia man mo deuh taka kan kal lai chuan kan jinga tong du ber fam ki ma bok chuan puya hi ilo in zep thei hle mai mo i len na ka hre khiau ania o phat rual ani lowang keivam hinga kara mong troi an soi ang deuh a si kho ber le vak zau tan na na chu thil hi ka hre thei mai thin khopa nui put put chung chuan aron ti a ke chuan lo chang patin tlangwala pumpa velem in lama tom ngot ngot thu om su han len chu chang te chu om ve bokang chu nui chung chuan ka til a chu ta fam ki ma bok chuan tak taka puya sen te so me chevel takane sin amhel that angang son aril ru po tha nia mi padu chi tak in anu hna bok si a kanin hlat lo wang hian azia hi ke aya hri chiang anom kherbi kom love ma se sen te wang hian i thian te hi min thla thlam pha ang ti ero ka hlau hlel love aron ti le a chu ta zira ve thung chuan a thu hrimin puya kan ram chuan na tur hi a hmun hma le kong te hri chiang hrim hrimem kan zuk thitlo ring ange o nui chung bok chuan aron ti a kan fiam thu ta sa sa bok nen ke chuan hri chiang te reng nang kapu hian alo dai dar na sa ve to a engkim chiang takin min hrila chumi ma chuan chung chuan kan kal mai ani ang chu ti in ka chang thunga chawhma chung zet kong fai chin kan thlen nu chuan sarwal zor ram pen na chu kan thleng ta a kan in akrit bok nen thian te chuan mei zuk cholte rotin mei kan zu wangwanga mei te kan zuk zo chuan kan pen na tura peng ngalin thing hmun lo om na lama chuan kan lut tan ta a chutia kan pen tang hnu chuan ke chuan film khur thu hla a kan ho le na kong kan hlo mai lo nan tu te bo hian hnu ma inut chia te ngu khai kong kan bo hlau dange ti in ka thian te chu corona ti chuan kan kong zo chin zela chemin kan bula thing le mau lo oma ti chuan hnu ma thar kan nu chia zela kong po amu mal lo tran veu mai kan ram chuan na tur mar lam panin sakong tum lo oma le arem chan dan ang ang chuan kan kal hi ani ber mai ni pon suk a chen or tia chuan kan ram chuan na tur ram chu kan kai ta a amma a in kong amu mal lo ba ka mun oi tak tak te alo om tran tanwal mai khwa in min thim nan ma nge ya buk pe fel angai don wangin ka thian te po thil om zia ka hril nu chuan kan kal chak zual sawa a to pa chuan luite luan na kor bul mai zol deuh lai le sakok lo om tam na hmun chu kan thleng ta hlol maya chulai mun kan thlen chuan ke chuan helai a hian buk isual mai te angu khwa in min thim nan chuan che dar to om si a hei kor tui alo om hnai rem chang bok nen man rua tur ila sok sok te angu khai ka ti a chu ta buk atana chak te la in phur takin kan che chuak sang sanga arei bera zantum or deuh chau ria tum kan nia wangin uluk taka buk khor pumpo kan tum hran lo buk chak kan lak zo chuan kan thian pali zinga upa ber zira chuan zan ria me tur kan va van don vele hei aram va chal ber le amun ma hri chiang ber tur puya hian a pe chuan ther lo ilo fashan ka tur de om bial takin che chuak mai se a thalo mo ani chua chungin buk hi keinin lo sualila enge puya ingai dan le ti in min ron rona ke chuan ni e au pa berin thatura i hria dang chu kan ti ani ang chu ti in ka in siam chun zom nga la silai kengin ka thian te chu ka kalsan ta nga la khua atlai deuh to wangin sapa ngai han be sei chi ni to hek lo le vashit zan riak ton fu be sein kan buk bul kor thlang lam panin ka chuk ro ta thui po ka kalma in kor kam maya kumtin toy lo om hnuaya vashit ek thar lam jet chu ka hmuta a an ek te po athar that via owangin be sei tak chung chuan kan ngak thata chu ta rei po ka ha ma chuan ka thlang maya kumtin toy zar pakata vashit nu pa thlok kai ri phur phur chu ka hreta luidung ti taka khwa po athim veu to a chu ta ka omna tanga hlat lo wangin ka silai chu musep chu kan thuna phir the in be sein ka omna kan son zeta chu ta si deta chun chungin ka kap ta a
ka rol chuan varit nu pa pawh chuan an omna atang chuan an hlawm thladun topa rang taka zuk charin ka ip te a ka khung sok soka buk kan sangna lampan chuan kawr ka zawh chho dang hala kan thian te kan fin hnu chuan an ni pon buk pawh lo pe fel to in min hmuh vel leh sang te chuan kan pasal tha chuak chu ip te pui a puar riau in ka hria a lo ti thuaya keipon ka thlen rual chuan buk tuala chuan ka varit nu paka chu ka the thlang hala phur takin varit chu pawh ngalin zanri atan bu tlem nen kan chhum tang hala zanria kan pe vel le kan ei zui ngal boka thalai cho he rual ti taka ril alo tram to bok nen chaw no ruk kan chhum pawh kan fai thang maya puar thei ham tak chu ani zanria te kan kil zo nu buk tual me enga kan thut lai chuan ki chuan kan kal chan ber sa be se ya kan chu ma hian thil soi du kaneya kapu min hril dan chuan helai ram chuan na biala hian si pathum ngot awma sapon an tlo jing thin hle ani ome si om chu om na tak ka hriat bik lo wangin kan chu tak tak huna kan hmu mai be se photila kan lo hmu ta lo ani le ra tlan sadang te le sanhu thar chui zui tlak kan hmu chuan chu lam hoi chuan ma te la ila a that ka ring kan ti te te a ka thian te chuan ngoi rengin ka thil soi te chu an lo ngai thla trapa ke chuan soi zomin sa ker lo bo thil soi ma sak ngai ni a ka hriat ka pu soi kha kan soi photange tuna kan ram chuan na hmuna hian ke ni lo midang om ve anom ti kan hriat angai ani kan ti man chia ti a fam ki ma chuan midang an om ve amo helai ram chua tum midang hriat le soi om si lova ka van hrithiam lo ve ti in mak ti mel tak chuan a ti a chuta ke chuan midang ti taka mihring lo mole heng lai ram hi si chu soi lo kham chor do le bung kung lian fe fe anom nuala chung ho lua tu mihring ni si lo ram mi kan ti ma yang chu chung ho chu anom nual ti an soi vo renga chuta tak chuan thil pa ngai zan lo in la hriat ngai lo pawh ni se in tong pal ani bo in zam che mai lo la a chowa chou zong phei chuan kho sa reng reng su man lai kan pi le pu te pawh khan he tiang hi chu be le an du ngai lova engemaw in lo tong ani pawh in ma chon lovin in thiar film mai jok don nia huai sen chu a ma chon lui tum reng reng lo tur ani chu tianga kan ti phot chuan kan nun na ta na thil hla om ani hran lawang chu in hrireng don nia ti in ka thian te chu thil om zia chu ka hrilh ma sa veka ka soi zo chuan kan kalna lama kan chau deuh awang le atu ka ram chuak tur kan ni awangin mut ma tha a hria in buka chuan kan mutlang tal hloma buka kan mut hnu chuan kan kal chau deuh ani ange kamu hil zui maya engchen nge kamut hil ka hrelo tui taka kamut hil lai chuan eng thil rit tak emaw hian min dela ka har zok mai ke chau lo thian te dang po an lo tho ngal suawa chuta sang te ber chu meng a ruai chungin alo khur dar dar ti ka hre theya thil dik lo engemaw tak sang te chunga chuan a thleng ani ti ringin sang te bula chuan eng ti ziang nge sang te hmu le hriat i nei em ni kanoma engmah hlau su ti in ka zon ngal thuaya sang te chuan o khur deuh dar dar chung chuan kan cho ei kha chin to ka lo hrelo nge ni ni chin deuh maya khan ka eka chuak tlat maya han pal zam viau ka ril ruk po in a tul na in a ul tur hrim ani ang ka tuar thei tangang lowa ka lai kengin buk pia son in thiar turin ka pheya chutia englem ngai to lowa ka in thiar lai chuan ka thlang lam ni nge ya ka hriata chuan chiang jeta ka hming pum nge ya min kori ka hre tuta min kori ka hriat chu a rin viau awang chuan ka beng cheri ni thei in ka hrelowa chuta min kori ka hriat na lam kham ko lam ka lai ta kan chun chu ko top na chia zol china alu chau lang engemaw hi ka zuk chun fu tamaya a hmel mul bit taka to dum thur mai le amit mu pawng cheta min ron chho en pa chuan min ron nui ta vur vur maya chuta zet jong ka hlau lu tuk chu in thiar zo chu khoilama arangin buk panin ka ron tlan phei nga la nei ti in a soita a chuta ke chuan khatiang kha alom amma a ka lo hril lok cheu kha tuna mi chau pawh ni lo tun aya na sa jok pawh kan la tong lowang ti a soi the lova eng pawh tongila
rilru fim pu a rilru a tong trai na ne na ma chon tum ram turin in vai hian ka du cheu ani thla le ram huai te ngam lo pathian kan neya kan nun na po an ni kut ni lovin pathian min pek ani awangin tu nei na an nei lo heng thil thleng thin te hi ka pu khan min hrit lok veka sin ti in ka vui le a chuta sang te hne na chuan tiro ila in thiar zo lo chuan ke man ka va ruai yang che ka ti a sang te chuan sang te po chu ron tho chuakin ka va in thiar pui ta a sang te in thiar zo chuan jingdar hni alo ri cha a bu ka lu tin kan mu chhun zom le thang hala atu ka chuan ma taka thovin a then in tuk thuan me atan tum bu le thang tung khe tur te zongin an chuaka a chuak ve lo sang te le ge chuan tui te chawi in chaw te kan chuang kai thunga rei vak lowa pham ki ma le hria te po lo le tin an chom he mu ang ang te chu tuk thuan atan kan siam boka chaw kan ei fel hnu chuan kan sa chan dan tur ruam han na te ngai to in kan ti ti khomwang dewa sang te an silai a ken ve meu lo wang le ama zana athil ton te nuai awang te chuan buk lo ngak turin kan ti a chu ba ka phur ro mau sa ta kor te tui chu choi chom ngai lawa buk ko ta ho thei tura lo siam tur in ro kan rel zuya sang te ti lo ke ni pathum chu saka tur be sein buk kan chu san zui ta a buk atanga kan chu a lui kor pakhat kan thlen chuan kapu soyang takin apia mual chu kham ko sang bung vut mai chu a in kho chu purmaya phim khurangai don mange ka tir ru neu newa a then lai ko te phei chu ke pha leng ngor ngor tur te ani nok hlom chutia mual rem fashan lo zet kan kal lai chuan ngai dan dang ka nei ta dewa hria ta te pahnih chu cholok ka du thu hrilin meizuk pa in kan chol ri a chuta an ni pahnih ne na chuan hetia pathum in zui dual zong a fu chi alo mai the arem chin hemi mual mong lama khuan chukta ula sanhu thar emo ra tlan sakhi te po be sei tur om ma na ke chu mual lu lam kham choi vela thang mun vel khi ka han chian te ang ni chin mai khan sa sanhu thar zet ka mu a chu hnu chuan tlang lam a khok tlat mai bok nen ka thei ka in be sei dewa enge ka ngai dan sei chu in ru rem zong te ani mt in kan ron ma sa te te a an ni pahnih chuan ke ma maya kal ran chu min ngai tu adeu thu sayin ke ero chuan ka ngai tu om lo tur thu ka hril zeta an ni po chuan min hel ta bik lova chuta kan in then dar ma chuan a voi khan na te ani boka en la ya buk thlen le man kan tum ram don nia ka ti le zet hnu chuan kan in then dar tang hala zira te pahnih nen kan in then tak hnu chuan mual lu lam kal har sa tur tak chu film khur takin ka zo chho tana atlang bok tak han thleng tur phei chuan mazona chho chu thil thei lo tluk ani kal thei na ang te zungin atlang chip thlen nan a hel zonga kal angai chang po om wangin ka kal thei zela har sa taka ka kal chho zel hnu tlang bok thlen ma si ya chuan mun zol ve deuh lo om chu ka mulol maya chulai zol atang chuan tlang pang po thui tak alang theya chuta tlang pang ka mu thei china puk ve deuh reuh lo ma chuan thil dang lam deuh mu ka nei ta a chu ka thil mu chu ka en chiang dewa chutia chik zo ka en hnu chuan sa za ngei ni in ka hreta a puk lu na panga chuan alu mai ba ka a ke pahnih lo lor chu chiang takin ka mu thei bok chu sa za chu om bor chin chau alang theya ka du ai chuan om na chu alha deuh hreta ka om na atanga han pan hnai thei ni hek lo le ka om na atanga ka mai chu ka ril ruk ta ani ka du na lai anak a ham hong zong le alung ver zonga ka du mai la a om dan in zir hek lo le chuta alu lo lor a beng chila ka chu thaberin ka hreta ka silai mu a po lg khol thun nge amu in thun tam deuh chu thlangin ka thun ngala chuta chu saza ka mu chu a beng chila ka tum chuan ka tin wangwanga chuta chuan ka kap ta thuai maya van nei thlak takin ka rual chuan om dan ngaya thi mai lovin puk pon lam zong in a ron lor chuak zoka chuta om na puk thlang kham ko dewa chuan a lum thlata a ke chuan saza lum thlamek chu ka en zui ranga ka mu thei top thlenga ka en hnu chuan a chhar po a har sat vak don lo hi tir ru chung chuan kom na atang chuan ka tol let le a
chulai hmun atang chuan film kur taka chuk zelin ka saka ka hmuh tawp na ni a ka hriat zawn ka thlen chuan ka sa zaka chu kan zawng hal thuak thuak a chuta ka piah deuha hmun phiah hung chhah tak kara a ke rawn lawr chhuak chu ka hmu ta a ka saka awmna chu a hmun rem chin ani deuh daw wangin harsa lutuk lo chuan kala chhuak thei a ka rin ai takin ataka ka hmu chu a lian in a chal tha viau mai mahni ngawta han in pu hawng tur chuan a lian in hau tak dawn tih ka hrirenga mahse kawmna hi tlang pangfai deuh chin ani to wangin ramhrui rinom deuh tur chu ka chhata sajake a chuan nghet taka tawnin mual thlang lampan chuan a hnu in ka hnuk thlata a rin ai in alo tih chi phian mai zira te nen kan in then hnamun ka thlen chuan a zawl chin ani tawh si a sa chu hnuh zui zel thei ani lo wangin kawr awmna thleng tal chu put phei mai ka tuma tichuan rit ti tak chungin lui chu ka thlen pui ta hram a chutah ka hah lutuk chu eng tih zai mah rel thei lovin lui kiangah chuan kan hmu nghal tawp ani ber mai chhun zawm leh tur